Min lo thir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tute Javain kan Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a, lawmthu ka hrilh bawk cheu a ni. Tun hunah hian Pathian thu tawite kan ngaihtuah ho tur han sawi leh kan duh a, chanchin tha chuan a ziak bung 15 chang 13. Chhiar tan ang. Mihringin a thian aia a nun a pai a liam a, hmangaihna nasa zawk tuman an nei lo. Chhiar nawn ang. Mihringin a thian aia a nun a paih a liam a, hmangaihna nasa zawk tuman an nei an nei lo. Chuan chang 12 ah hian hei hi ka thupek a ni, keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni in hmangaih ula, mihringin a thian aia nun a paih a liam a, hmangaihna nasa zawk tuman an nei thei lo, an nei lo. Thu ka pek apiang che u in tih chuan ka thiante in ni ang. Pathian nuna thu thianghlim kan chhiar te mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Ringtu hrang hrang te hi Pathianin min ko va, rawngbawlna ki hrang hrang kan vuan a, kan chelh a. Pathian tan thil ropui tak tih tih duhtute kan ni theuh awm e. Chutih lai chuan Pathianin Pathian hian ah a tana thil ropui tak ti tur pawhin min duh min duh a. Chuan chu Pathian tana thil ropui tak tih kan duh lai mek chuan a eng hi nge ropui ber tih laiah kha eh Pathian tana kan thil tih ropui ber laiah kha eh han sawi dawn ta ila. Helai changah hian mihringin a thian aia nun a paih a liam a hmangaihna sawi zawk tuman an nei lo a ti a. Eh Lal Isua Krista hi a thu A thupek apiang kan zawm chuan kan thian kan eh ka thiante in ni ang a ti a. Eh helai chang hi eh mihring tih theih chin tawk a ni a chuan eh Isua ngei pawh kha a zirtir te he khawvela a mihring pui te a hmangaihna a lan chianna ber chu an tana nun a pek kha a ni. Chuan chumi piah lamah keini mihring te pawhin a kan tih theih tawk chu kan thiante keimahni duh dan ni tawh lo kan thiante an hlimna te an damna tur te an lawmna tur te ah kan thiante tana kan va inpek ralna keimahni duh dan leh ngaihdan ni lova kan thiante thuhnuaia kan va intuk luhna lai taka kha mihring kan thiante kan hmangaih nasa ber a ni ta a ni. Chuan Isua thiante kan lo nih chuan kan thian Isuan kan tan nun a pe ang khan keini pawh keimahni duh dan ni tawh lovin keimahni ngaihdan ni tawh lovin Isua Krista thuhnuaia kan intuk luh khan mihringina kan tih theih sang ber Pathian tan kan ti a lo ni a. Chu chu Isuan tlai hian chiang takin min hrilh a ni. Kawng hrang hrangin rawngbawlna a awm thei e. Amaherawhchu helai chang hian mihringin a kan tih theih sang ber chu kan thian ah kan thian aia kan nun kan paih eh kan ngainat em em kan nun kan duh dan kan ngaihdan zawng zawng dah tha a kan thian te hlimna tur leh lawmna tura eh an thuhnuai kan va intuk luhna tak kha. Ih lai hian Isuan chiang takin min hrilh a, mihringin a tih theih sang ber a ni tiin min hrilh a ni thiante tan. Chuvang chuan tun hunah hian Isua kan thian a ni a, kan nuna sual hmelma pa thuneihna zawng zawng leh a duh dan ram te hriat vek a, Isua Krista thuhnuaia kan intuk luh hian Isua kan hmangaih tihna a lo ni a, chuan a tana Isua Krista kan thian tana kan tih theih sang ber kan ti a ni tih kan inhriat a pawimawh a. Chu chuan lukhawng thlamuanna lawmna chatuan ram nakin thlengin min la pe zel dawn a ni tih hria ila. Nitin kan hun hman mekah Isua Krista tan kan tih theih sang ber sual kalsanin amah i zui tlat zel ang u. Pathianin a thu kan sawi te kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.